Chuvangin chutiang te ka ngaihtuah avang chuan a dampa bial bik hi an dinhmun ka chhut a, engpawh ni sela ruling party ah hian awm phawt sen bial tan chuan a tha ber lawm ni. An bial hmasawnna development a kal tam theihna tur atana chuan ruling party an vote tling mai hi An tih tur an mahni tan chuan a tha ber lawm ni tih hi ka ngaihdanah chuan a awm a. Nia, request pakhat awm leh a kha total ban chungchangah kha. Kei chu total ban hi engvang pawh lo ni sela, a an phut, an thil phut, an duh a te kha mi an thlenna tur hmunah khan thlen mai sela. A Zoram mipuite tibuai zawng leh eizawnna te mipui sukthleng leh khawsak ti kalphung, Nunphung tichep zawng leh tibuai zawnga total ban huai hawta hi party emaw NGO a ni emaw engmah hi kei chuan ka thlawp lo hrim hrim. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, kan hriat theuh angin Dampa bial by-election hun atan ECI lamin November ni 11 sang 25 a rawn ruat fel ta a. Thla khat vel chiah chiahin a dang ta der mai le. Eng pawh ni se election phase chungchangah Zoram mipuite pawh kan thang harh thar hle in a lang a. Tun hma inthlana kan tih ang mai mai khan kan ti tawh lo va. Mipui lam pawhin rilru fim tak put dan kan thiam ta hle mai. A lawmawm tak zet zet a ni. Bung thar kaina chi khat a thleng kan ti lo thei lo awm e. October ni 13 2025 hian Mizoram sorkar chuan inthlan chungchanga hriat tur pawimawh thuchhuah a siam ang a. Tichuan, October ni 21 2025 thlengin nomination file theih a ni a. A tuk October ni 22 2025 hian endikna scrutiny neih a ni ang. October ni 24 2025 thlengin inhnuhdawh theihna hun hawn a ni bawk dawn a ni tih kha hre ta ila a tha bawk awm e. Hetiang te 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 hi mipui pawina kan lo hriat ve a pawimawh tak zet zet a ni. Awle, tun tumah chuan Lalrengpuia Ralte Colony kha kan hre theuhin ka ring a, hre lo kan lo awm a nih pawhin kan tam lo viauin a rinawm. Mnf worker tha tak, social media active em em, FB Mizoram Politics Group lun tak mai siamtu a ni a. A awmna party mnf tan pawh social media chuan active ber pawl a ni hial ang. Amaherawh chu tunah chuan mnf ruhkawl tak ni thin kha a lo bang ta daih mai a. A chhan eng tak ni ang mawle. Eng party ah mah awm tawh lovin tunah chuan neutral mipui lamah a awm ta daih mai a ni. A chhan leh avang keini chuan kan hre hauh lo mai a. Kan lo hriat danah chuan mnf party ruhkawlah pawh a ruh fip ber, a ruh sak ber, chhut keh thei lo tur emaw kan tih kha tunah chuan a lo bang ta daih mai si a. Mipuite min bum chiang hle mai. Eng pawh ni se, Dampa constituency by-election chungchang leh mnf total ban chungchang a rawn sawi ve ta phawng phawng mai a. Chu chu kan ngaithla ang a, sawi ve tur kan neih tak leh a sawi karah kan inzep ve zauh zauh mai dawn a nia. Tunah i lo ngaithla ang. Hei leh vek ule, hei kei a kara kan thu leh hla te a chhia tha ka hre ve duh lo tih te an awm thin avang hian han sawi ve hi ngai thin a. Hei Dampa bial by election neih te lo ngai a, hemi chungchanga i ngaihdan enge tih te min han zawt ve a. Nia han sawi pawp mai la eng party ah mah hian ka awm tawh lo va, tin tuna kan candidate te ah hian han tan bik pawh ka nei lo va, tan lo bik pawh ka nei chuang lo va, ka ngaihtuahna ah lo awm hmasa ber zawk chu eng pawh lo ni se la, Pu Sailo pawh lo tling se, Pu Thangtea pawh lo tling se, Pu Zawna pawh lo tling se la, tun sorkar hi engtin mah hian an ti danglam pha dawn lo vek a. A ruling party candidate ber pawh hi lo tling sela, Mizoram sorkar ti danglam, kalphung ti danglam tur khawp hian a ropui lutuk dawnin ka hre lo. Tin, Pu Thangtea pawh, Pu Zawna pawh lo tling sela opposition party atang chuan tih danglam dan a awm chuang lo. Amah Pu Duhan mla 27 ten kan duh dan danin ro kan rel ve tawh dawn a ni tih ang khan an khawh ngut tawh mai si avangin, Helaiah tak hi chuanin tuna kan candidate te hi ram siam thatna tur atana pawimawh pha duhmah ka hmu lo keimah ngaihdanah chuan eng party pawh hi chuvangin ka rilru a lo awm ta mai mai chu heti a ni si chuan zpm hi kum thum term an term hi kum thum a la awm a tun term ah hian. Chuvangin next ah hian tute nge sorkar ang tih hi tumah hian kan rin dan kan la thiam lo. An sorkar mai tur pawh hi a lian hian awm chuang lo a ni. Mnf pawh, Congress pawh, zpm pawh, bjp pawh rin dan ngaihdan mai thei takin tih vel hi kan ngaihdan a la ni hlawm a. Chuvangin chutiang te ka ngaihtuah avang chuan a dampa bial bik hi an dinhmun ka chhut a, engpawh ni sela a ruling party ah hian awm phawt se an bial tan chuan a tha ber lawm ni. An bial hmasawnna development a kal tam theihna tur atana chuan ruling party an vote tling mai hi an tih tur an mahni tan chuan a tha ber lawm ni tih hi ka ngaihdanah chuan a awm a. Mahse chuti ni rual chuan Pu Sailo kha a ropui a tha em em e, ram hruaitu tan ka duh em em e tih lam kha chu ni lo, a candidate a hi chu tu pawh lo ni seng tun sorkar ah hian awmzia nei lo vek dawn. Chuvangin an bial chhung tan a tha tur chuan ruling party candidate an vote tling mai a kha. A lehpekah chuan a tute nge kha chu an thu tu ni rawh ni tawh rawh se risk a ni. Chu chu a ni. Ka rilru a lo awm ta mai mai a chu a ni ta a, chu chu social media ah Facebook ah te han post dawn ila hetia minute khat lek kan sawi pawi rei tak ta i palo ngai ka peih lo a ti video han sawi mai hi ah a kim zawk in ka hria a. A tin nia request pakhat awm leh a kha total ban chungchangah kha kei chu total ban hi engvang pawh lo ni sela ah an phut an thil phut an duh a te khami an thlenna tur hmunah khan thlen mai sela a Zoram mipuite tibuai zawng leh eizawnna te mipui suk thleng leh khawsak ti kalphung nunphung ti chep zawng leh tibuai zawnga total ban thuai hawta hi party emaw NGO a ni emaw engmah hi kei chuan ka thlawp lo hrim hrim. Tin an siam chhan kha FCAA adopt duh loh vang a ni a, FCAA adopt a kha kei pawn ka duh lo kual thak, ka duh miah lo tha pawh ka ti lo a ni. Hei mi sawi zara mithiam te atangin kan han hria a, ka thil kha thatna hi a awm lo ka ti mai a kei chuan ka duh lo kual thak a, amaherawh chu khami avanga total ban huaihawta pawh hi tha ka ti chuang lo, a tuartu tur chu keimahni Mizo te. Dinhmun chhia leh harsa rethei te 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 hi kan tuar leh tho tho dawn. Ni khat lek engmah thawk chhuak lo a, harsatna tawk thei hi chhungpui kan tam em em mai a ni. Chungte kan ngaihtuah a, ih tih loh tha ka tih kei chuan chu chu a ni a. Tin Dampa bial bikah hian eng party mah ka ni lova, party candidate ah hi tute mah hi support bik leh bik lo pawh ka nei chuang lo. Ka ngaihdan chu kha kha a ni mai a. Chuvangin tunah hian keimah rindanah hi chuan ih an at viau loh chuan ruling party nge nge chu an tih tlin chu ka la ring tho mai. A hmun ka kal lova mi titi atang leh social media atang te atanga uluk taka kan ngaihthlak a kan thu kan lak danah chuan ruling party tho hi chance an nei tha berin ka hria an tin ngei ngei ang tih erawh chu ka sawi thei lo a ni. Chuvangin helai dampa bial chungchang ka ngaihdan tawi te khalai te kha han sawi ka duh chu a ni mai a. A zpm kha ka va tlawn pawh a ni lo va, tin ka va hlau pawh a ni lo, hlauhna tur pawh ka nei lo, tlawnna tur chhan pawh ka nei lo va. Tin opposition lam kha ka va huah a, ka va nek lam pawh a ni chuang lo. A tuamah han a tha e tha lo e tih hi mimalin tumah beih pawh ka nei chuang lo a. Social media ka post tam takah pawh Pu Sailoa hi a chak ka ring e, hetiang a nih tawh rau rau hi chuan Dampa bial tanah chuan a fuh ber ang a, an bial chhung development te pawh a hai rual zawk ang a kal chak zawk ang. Opposition bawkin a an kaihruai leh chuan ruling bial pawh engmah a ni lo ve, engmah kan ni lo, minister bial pawh engmah kan ni lo tih te tam tak an awm lai a, opposition bial han ni leh nghal phei chu a hrehawm dawn lutukin ka hria a. Chuvangin ruling bial an ni khan chance an nei ve deuh lawm ni tih thilah khan anmahni tan a tha ang tih te ruling an nihna avanga advantage an rawn thiam chuan ruling candidate na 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 chu a tlin. Ka ring deuh ber bawk a ni. Chu zawng chu ka sawi theih tawk ni mai teh se ka lawm e. Awle, ka tih zawng kha a nia. Pu Renga hi eng party ah mah a awm tawh lova, tikhanin neutral takin party tin veng thawng tak bawkin a ngaihdan a rawn sawi a nia. Chuvang chuan a thusawi zawng zawnga kha han react vak ngaihna pawh ka hre chuang lo a, a ngaihdan nghet tak tiang khan a rawn sawi a nia. Mimal tinin ngaihdan kan nei vek a, a ngaih loh dan ang deuha ngaihdan nei te pawh kan awm tho dawn a. Tin, a ngaihdan tawngpui te pawh awm theih a ni bawk a. Eng pawh chu ni se Pu Rengpuia hian hun kal ta min hriat chhuah tir hle mai a. Mnf ah pawh ruh lutuk. Chhumhmin thei loh khawp nia kan hriat a nih miau avangin tun tuma thusawi hianin min bar khaih riau a. Eng boruak tak tawng ang maw? A lo ban tak daih ni, ka la ti fan dawn a ni. A ngaihdana kha tawngpui loh tam tak ka nei a, amaherawhchu va hnial kher kha a tulin ka hre lo a. Amaherawhchu a thusawi leh a ngaihdan pakhat a rawn sawi ka thlawp em em mai pakhat chu total ban neia nitina inhlawhfa te nunphung tih khailak hian hlawkna aiin hlauhna nasa tak a siam a. By election neih dawn vang mai mai te a lo nih phei chuanin mipui rilru lak pen tumna mai mai kha a ni dawn a, hetiang politics khawvel hi kan chhuahsan a hun tawh a ni tih kha kan sawi ve leh lawk duh a ni. Khami chin zawng kha Pu Rengpuia thusawi ka react chu lo ni ta mai sela. Awle, a dawt leh ah chuan mnf ten FCAA an duh lo maw tih thupui hmanga Zoram Lover thuziak ngaihnawm tak mai leh bengval thlak tak mai hi inngaithla leh lawk mai teh ang. An din tirh phat atangin mnf duhzawng hlawhtling kan la hre ngai reng reng hleinem. Independent an duh a, an sual chhuak hlei lo a. Mipuiin kum 20 chhung kan rethei phah em em a. Mi tam takin an nunna hlu tak an chan a, kan hmeichhia ten pawng sual an tawh phah bawk a. Kan in leh lovin hal chhiat a tawk nasa bawk a ni lawm ni kha. SEDP cheng nuaih thum sem an duh a, an hlawhchham lei let der bawk a nih kha. Kum nga an sorkar chhungin cheng nuaih thum an sem thei lova, damlo apiang tana cheng nuaih hnih pawh an la baral zui. Kut hnathawktute thlatin cheng sangli hlawh tura an tiam pawh kha vut laka vawih ang maiin a zam ral ta a nih kha. Traffic zam awm lohna state capital awm chhun siam an tum a, an hlawhchham leh bawk. Traffic zam a reh kan hre zui lova, an sorkar tirh phatah an pu Babutea'n a koh kual zawt zawt bak kha sawi zui tur vak a awm lo a. Thu kha thu vekah a tham ral ta a nih kha. Kawng chhawng siam an duh a, an siam lo nasa tih phat rual a ni lo. Kawng chhawng siam dan tur pu berin a ngaihtuah chhuah kha eng ang tak nge a nih pawh kan hre zui ta lo va. Tikhan thlasik zan mumang ang maiin an thawhpui zo ta lo chu a nih kha mawle. Lei verh siam an duh a, an hlawhchham chiang viau bawk a nih kha. Mnf duh zawng hi chu duh lo vat ila a sual ngai lo an tih fiam tur thin kha a lo ni tak tak a nih dawn hi. Mau hmanga intodel te kha an duh alawm. Mahse duh kha a tawk lumam tih ang maiin an duhna chu sazu mei zuih ang maiin a zuih ral ta a nih ber kha maw. Sawi tur dang pawh a tam ngang mai. Mnf duh lo apiang hi duh zel ila kan ram tana tha tih mipui ten kan hre chiang tawh khawp mai. Mnf ten FCAA an duh lo em em pawh hi an mla ten house chhunga an duh lo ngam loh pawn lama an duh lo thar tak em em hi a ni a. Mnf duh loh a nih avang ringawt pawh hian duh hiam hiam hlawm ila kan ti sual miah lo vang. Mnf thil duh reng reng thil tha a awm ngai lo. An hlawhchhampui zel bawk. Thil tha hre mah se mnf ho duh zawng a nih chuan a hlawhchham dawn tih chian em em tur a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana video kan tih chhuah theih chu a lo ni leh ta a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak leh tliar tliar tur chauhin inkhawngihna ka rawn ngen e. Like, comment, share te tin min la subscribe lo pawhin a min lo subscribe theuh turin inkhawngihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.